khoharin riana ka thil ton bai aresa he thil ka ton na hi ala rei lova thakhat po ala liam mang lowang chuwang chuan ka ton na mun le khuwa te mihring hming te hi ka thup dona ngai thatu ten ngai thak dan hi in lo thiam mai do nia hun rei tak mai dam lo serious mai kan neya khotlang nu le pa te thalai rual te le pitar putar thlengin anina chuan kan chuang kai olo ati theya chu kan dam lo chu pitar ni in kum tam ve to takania afa te ho po in sang chang to hlomin mun sang sang le kho san sana te anom hlomani azual deuh chang chuan khopui lam dam do in te an han pan le lop lop thina ma se adam anti po hian ngai hi o tak tak thei to lowa voi tam thaphang mang anga an kalpui nuwa chuan anat na chu ronzual zelin ani yang pitar kumlama po upave to tak chuan atlin tangang lowa chatuan ramen pan santani arwang hakin khotlangin anin lama kanpung khoma anlo thlen tak chu jinglam da ni bor velani fa te hanga tu le wole wang an nei nga boka zui tu po anga khop mai an ina chuan leng lovin an kota te kan thu khat mur mai ni ti chuan khuwa kan war pui nuwa tlangwa le pa hote thalai ho deuh te chu thlan lai turin kan pung khom trak trak maya fiam thu te thoin kan in chhai olo bok thlan lai kan zowa chuan ko har chung te in lam kan pana thla anlo lameka thalak te han zo fel nuwa chuan thlan mo lam chu kan pan pui ta ni an tra hla mol mai chuan nukati ulin lunga ti jing mange ti chuan kan in phum fel ta tlailama chuan zanlam kan tlaiwar bok nen kan ching ve seka in khom zan ania wangin kan in khom ban nuwa leng khomin kan zai ho dal mai chumi nuwa chuan trinin kan mutbu kan la sang sanga kan kho har chung te hnem tur chung kan ria khom ta ni mutna ka pha chu ka wa nei khop maya alai hol vel taka chu mutna ka chang theya ka zon chia tukber omin alum ema wang chuan ka hong tariani ruwa bo hok sur hun lai ni wangin hon reng chero ani lowa kan chaw tlang boka zanlai lo ni meu chuan mu hil tok an lo om to a then khat phei chu an na le suk to kamu hil don siar tia chuan room lama tang hian trap hliam thawm ka hria kangai thachianga pitar ni lo vek poin putar chu ani nge yang le thu chuak meu chon kangai thla ala trap hliam maya lusun hnem tura kal tlangwal te hian an kho har na hi kan hnem zo lo mange o ka tiril ruwa ka in thiam lo lek don ani ma se thawm dang ka hria chom le ta ka ngai tuana ta chu min kai har ne hle maya ka thawm hria ta chuan ril ru ka pe lo thei ta hau lo mai engdang ni lovin kan riana in chu tuimani hian akal hual tla thian ka hria a thawm chu rina sa zual zelin changdeng ri hi ang ka ti ber maya kain ti pau khawa ka zona to ber chu parda hlimin ka bitani chuta ka thil mo wang chuan ka dang hal sop thei hialin ka hria ka mul thi ding ur maya ka hlau lutuk chu aw wak mai chu kana pa ma se ka kha te chu englai khan nge anlo chi zo tak po ka hrelowa orol reng ka chua thei lowa kha kan pitar kan huiliam to nge mai kha alu levit zonga sotin an mani in nge chu alo kal hualani chu kadara hian tuemo in aron soi nok maya ka hoi phei chuan mela chon makti na ka mu theya engei en ringa ti chuan chan mai ngai na po ka hrelowa kan pahni chuan kan in en reng mai ka ko cha i hre thei si lawa aron ti le ta ka chuan in thing harin zoi sup hian ka thil ton le ka mu te chu ka hril ta ni chu vele ani chuan azuk en velea ke chuan ke en zui ngam to lo hrim ani engma to lo kho tin min mutira min tong trai saka enge moni riau hian ka thla chu amuang hok le ngala puan te chu min sin thatirin kamule ta ni mutero kamu hi lo chiang te jing lo ni chuan ka thil mu chu soi chuak hau lo turin min tia soi chuak lo chuan enge mo chu chuan lam siamin chumi tuk la chuan ka in pu chuak ta ni
ka ngai tua tak mai thin chu thla le rau kan ti te hian ayan neya an thawm rengot po hi doi jep deuh tan chuan khor hlok na thamania ti sapialam thil an ni tlat maya khamizana po khan ka thil mu kha enteringila ka thidang thei in kain ringani minlobi by Solomona ton riat lor khom hi kalongai thlabe thina mi sang an thil ton te han ron da hi ngainom ti takin kalongai thla ka thil ton po hi midang te ton ne na khai khin chuan hobiau angin langma se a hun lai kha chuan ka hlau ve ma tin a soite a chiar te le ngai thla ringot ai chuan a tak nge ton hian arap thakin a hlau om du khop mai ke ngei po hian ka hlau ema wang le lo ngai thlabe ngei ula ka du wang ron ziak kania ka soite le du chu thu ziak hrim hi ka ti ngai ni lowa tun tum hi ka voi khatna turania wangin trong kam man dan dik lo kalo ne ni poin ngai thak dan hi in lo thiam mai don nia kumsang ni som pasari kha ni ta in ka hria kan khuwa chuan mithi chu kan nei jing mal hle maya thlathum chung zat chu anin zui deuh char ti thei hemi kuma hian mithi hi som pakhat lai kan nei ani tlangwal ho po kan rim tlangin kan chaw tlang ema nula le nu le pa te lam po soi mai thei ani big lawa lo lama la ni se kan chul tlanga chu tiang chung chuan kan mi zo tlom ngai na kan lan tir hun chiat na la in min chim boi ve rek maya zanlama tlai war pui ngai chang te haum thina ha phelenga na kan tho pialama kho har chung te nema len le ria le thlan lai te kha kan ti mak moni sia taksa chawa tu te mai po chu kan meng khup lap hlom mai hemi kum hi kan khotan chuan kan chiat kum ati lo thei lowa thingtlang lo neya ei zong mai kan lo ni bok nen chul wang lai tak maya he tiang thil chiat na zonga duam lo ber mai thina in thazar hi tun ma kan pile pute hun lai phei chu ni se khoro san na thamatling hial ta veang le ma se Christian kan nia chawle ha po soi lovin tlom ngai takin tuma phu chua chop ngai lovin kan thok chuak trau zela kan khuwa chuan mizo tlom ngai na par a vul ber kumani hial ome hunarala tharal zela mithilumen le thlan lai reng hun kan mangani ber maya mani na chule poimo po man mo reng in kan thok hloma dam lo hlek om se ngai thalowa dam lo te ranin na kan thoka ril ru phir le pangkhing takin hun kan mang chhowe bek zel chu nia ma se pathian khian kan hanate kan chawzia te hriain kan taksa te minoti chaksakin mual pho taka umero kan nei hau lowa khor chung te ho po anin thlarung ema khatiang te hlei khan keimania chuan khongai na tuin chia thatni khwa inlom thin mizoril rutik tak chu akai thowa wale zuala khohar hnem chu kan tumro tlat zo kani hemi kuma kan chia to nung bera kan ria tum ania tlangwa lampo kan chaw tlang to ni che kang chu zana po ma tak taka kan mu hi la hanin chaile ti rei pe po kanom meu to lowa ma taka mu hi lin jing kara kan tho chuak le sang thina tun ma ang khan tui choi sakan ngai to lowa mitinin tui connection kan nei vek towa thing nei lo deuh te chu oi me angan hatlangin thing kan phur saka chung kan thing phur te chu kan chua tu ka kan e sakle mai thina then khata phei chuan e sakve kan ngai lem lo bok lo thlo ngai anom point ran changin kan thlo sak mai thina tun ma ang tak taka tlangwal ten jinglam na tho ang kha aum to lowa rialu zong kha ani deuh to maya kan ria zan rukna chuan ka ep chi adar thalang chu ari greng awang chuan ka bo ena atira chuan engma ka mu mai lowa ma se ari chu are chuan lo wang chuan chiang deuh zokin ka ba ena ka thil mu kher chuan mi han thong takem ka khur ngal hlok maya ka aw ngal ruaya kamual phodon em ka ngai to man to lowa kan mi thiange mai khan mai dang vek le mitmeng sen ru mai hian dar thalang atang chuan milo bi reng mai ni chu ka thil mu chu ka ko ka an ron tho chuak sung mai
tumala chuan an hmu ve si lova imit vai ni ang tin min han hnema ma se ka hmu chiang ema ka mit vai ni chu ka ring ho lova atuk zan chi ari angai to dona tin mutbu po chu kala chuak tabik lem lovani chhun lama na kan thoka ka thil hmu chuan keini ang khote chu akha nein fekal lam le holam chen chuan min zo tok chu anom reng maya kalo aw chuak kher kher chu kain chhil le ling hial zo kani zan lo nia karia ka nge riak lawang ti chuan kain kha boina sakhop mai ma se ka thian te hoina miron som ta ka chuan karia ka vele ta ni i hmu le chuan aw lovin miron ti harang che min tia kan mu ta dial hloma zan masalama ka thil ton to wang chuan kamu hil thei lok lova ka ngai tuana kom chuan kamut hmuna ka beng ka chikar maya zan masalama ka thawm hriatang bok chuan dar thlang chu aron ti rile ta chu vele kabulamu chu sikharin kei chu kamengam to lo hrim hrima anin sikhar zela anvein chuan so tinan tlan chuaka a thenin tukver an hongbok an hmu ve tange ya ma se engtik lai nge bo an hre to lova ko har chung te po kan ti hril hai hle nge ni atuk lok chu chua hun ani to wangin kan tlaiwa ta thak maya khuwa lo wara kanin pu chuak ta dia kani ma se hemi nuwa hi chuan thawm ri wa engma ani chunjom chuang hlei lova tlangwal ti khomna kan soile zau thin ti lo chu soi pe po kanum mang to lovani thla ni theyangem bai zote chhak chuak ole mi ton hriat ringot mai kan ngai thla tun tun chu ngai thla tu ni ringot lovin a soi tu lama kan tang ve te ang he thil kan ton na hi ala rei lova nikum october thlai holvel mai kha nia ala rei lo ema ba ka mi huat thu kan soi pal a hlo om ve wangin kan khoming le ami hring hminga te hi ka thup dona ngai thlak ati hre om pha em lawang chumo tun tuma karon talan ve tur hi khohar in kan ria na mi nia hlo om lutuk tia soi tur ni si lo ma se doi jeb deuh tan chuan hlo viau tur tling siang kha hani ve tlat maya tin amak em mai boka ti sapia lam thil ani nge ke chuan karing het bur mai bok kan soi tum lama lut ngal mai la thu soi le zia hi katimi ve vak lova ka soi fia tum luata kalo kwal thui dewani point mino hre thiam sham don nia nikum august thatan tir lama khan kan kom thlang pa chu apumana vak maya ani hi pau pa ve to tak niin anupuya sun to a afapa inpui lo le anupui fanau te nen cheng howin tu te po anei du ato nge ni khoparon ni thling le khotlang hruai tu te po in engemaw hleka an ron ber ani ve thina akuma tam to ngai tuina thluak ala film thaim ema fiam thua an soi thin sap ho chuan tara tan nei lova mizo chuan kan nei an ti kha ania hi chuan adik ve lo ati thei o me chuti ang khopa khotlang tana mi tangkai le thluak film kholung thupoi mo tak mai andam lo ta chu ngai ven tu po nga hle maya tin pachang takani ve shim boka khatianga damdoin lampana akal dona te khan anat to om te reng nen na mela pudu hau lowani chu chuti ang chuan damdoin lam chu an thlen puita a chin changa changin kan beng chu kan lo tun ho reng mai te sang pal tlang ani nuin pompui kan sar lo nia apoi kan ti tlangin kan sun lok hle ati thei o me khemo khai ngai an tia wangin an cham taria ma se akum chu alo tam ve ta deuh nge khemo khai chu voi ni velan khai nuwa chuna zo ta lova doctor te thuro nangin in lama inen kol ri mai tur chuan aron roi ho ta ni aron hole chu a cher deuh kuang maya ma se apian a seilen na khuwa a that lai le atar hnu thlenga a thei to palo chuana khuwa mule chu ama po chu a hlim ti a hriat theya damlo na mel reng kha kan mu ho lova hetianga na khir khan tak avei hnuwa po hian tapkuna thuin then le rual te halakom ol lova ana chua chang ro in na chhokna sang mangin an chiu mai thina huna kal ve zela anat na point ne tialin ti sa po chu alo che zota
thut po aran thu chuak pe mang to lowa khumai ro ala ti ve pe zel maya chutiang chuan ral riai riai in khuang choi thalai holo thendo na meu chuan kan khoro hlu chuan chatuan ram chu min pan san ta ni anu pui bula hadam ve to turin a hmangai a khua chu ki le to lo turin a kal san ta ni a thini a hian kan khomi pui zong zong chu kan trap ati thei hial o me ama hre chiang tu te tan ngat phei chuan uilo chi zia zang ani lowa no pang chai fiam te pe ya patar lam le bawalai te thalai nu le pa nula lam le no pang lam te thlenga an ngai na dron kha hani miawa a thlan po ama choi mo nan thuk takin kan la ya kan ti thei tok chu awa han tlem si em ina le tuala kan khat mur renga kan khoro hlu chu kan sun tak zetani tlangwal jan riak tur po anin khatin kan riaka kanui tlang boka atana kan ti thei nung ber chu kan hlen lo bi kang ti kha kan hlo ber ani tlat maya kan zan riak chu an bathroom ma hian kan in thiar mai thina thilmak dewero kan valu chi hian bathroom ma ventilation a chuan engemoni hi azuang chuak nul zel maya kei chawin ka hmoi motiin ka sei chuak du lok lowa ma se kan ti ti na chuan kan zinga tlangwal pakhat chuan aron sei chuak ta phong maya kei poin ka hmu tin kan soi ta clear mai hlom kan vai mai chuan chu thil chu kan lo hmu vek to hi lo nia hlauti nai ro kan tin ta lem lo thong ani zote dungan yang kan ti maya ma se zantin keini arya khau zong zong ba duma kan lu pianga alo om man je turatan chuan zote ngal uchuak takani ve ngai nge yang le zan hun alo thlenga changa ngu kan ti ta pakhat chu ba room alu dona chuan then khatin pon lama kan lo wa changa alu chi chu engemoni chu azuang chuak le tangeya ma se pon wa changte chuan a phe voi bak chu an mu bik lo thu an soi tlat maya zote chu ani arin om ta lo khop mai a Zanlaiah chuan net kan kenga bathroom a lut tur kanin siam lea pon lama changte chuan net chu kan zara chu vele bathroom kong khar chu kan honga engemoni chu azuang chuak ta pon lama mi te chu anaw that that maya kan watlan chhuat chuan engma reng rengan man lowa enge nia kan han ti chuan engemoni hian aron supuar pok maya ma se amak lutuk thil khuduma changa aral dai mai antia amak chu kan kitlang khop mai kan chhuat don thleng chuan chu thil chu om reng maya ma se tu man chang ta nge kan ti ta lem hlei lowa hlau ena la kanin hek lowa kha thil kha thani thei mai ngem le kanin lua kha bai sangte kol ni tuna karon soi tur hi sangni pathum kuma kanu pathil ton niya tuna chuan he kanin lua thin po hi an sa thak towa tu poima kan soi lawang chu tin anei tu chu te hming le khuwa thopin karon thai lang ve do nani ama sain ke hi kum sang kha zakwa songko poko kum khan Myanmar atangin in hlo turin karon chuk thaveya atira chuan mi thing zai sa thiar chuakin kain hlo ve thina chuba ka atul dang dang te thokin na le in hlona arem rem ka thok ve mai thina kau te nu pa belin kau pasal hian a thing zai na min ruai thina thing zai dan te min zer tir ve fo thina thil har ni lo boka ka thiam ve zung zung mai ram hnoi pil ril tak taka kan riak tlang fo thina anei zon na ber chu thing zai le an zai sa thiar chua chu ni maya huna kala thing zai po ka thiam ve tak nuwa chuan kau pasal len chuan kan zai dun ta fo maya Myanmar rama piang le seilian kania wang hian chainom na le kau phoya wanga mu sit na hi ka tur ve fo thina ma se ril ru ti zau sham shamin nupuya chuan kamizo pui nge mai ka ne yang ka ti ve thina kan ram riana hian thil tam tak kan tong ve a atira chuan ka hlau ve de thina ma se kau pasal hi a fele ma ba ka a huai sena ka injil na berani bok nen ka hlau ta em bik lawani kan ria tira hian kan ria buk pia de uloka chuan an kuk chu achu thina kau pasal chuan kuk ve mi lo turin min hril thina ni zan lama te hian lo wa thawm hi kan hre fo thina
kut beng dar dar thawm le nui thawm te nen achang le anin aw le lang lang thin bawk ma se chung zong zong chu hlo awm ani lo thu ka upasal chu min hril thina zan khat phei chu kan pialam rala chuan trau mai cher chi hi anin zui dia dia maya anin aw lang lang thawm le no pang rak le nok nok thawm te pawh kan hre phak vek maya ka upasal hi omlo se zong ka hlau viau awme hun local zela ka upoin anom na khwa nula phela ti deuh mai chu min ko mu ve ta kanu pui tura ta na ahwal thu te min hrila ke chuan min du lawang Myanmar mi angin min hretlat sia ka ti po chuan rim ve hrim hrim turin min tia kavaleng ve taroi maya in leng po alo nga khop mai tlangwa leng te chuan min chhai bot bora fiam thu thonan te min hmanga ma se ka tuang ti cha luin kain sum sham shama len lo mai ka du lai chuan ka upasal len kan ram riak tur chu kanula rim thin chuan miron hmuwa ka kalna tur te min zotin rama ka ria tur thu ka lo hrila thil thadeuh milo hon ro tin min nui sen sen mai khata mel tha ka ti ziamul mai kha ka ho le ve le leng le turin min soma ka thin lung hi alom veng veng thei nia kan kallama te chuan ama ringot chu ka ngai tua kalau nui ke le vur vur thina ka upasal chuan thla tui nei thaboka ehlim hle maya ti min fiam ol lowa kan thing zai chung te chu rei ka ti em to mai ni kan ho don ni ma chuan enge ka honang o tin ka chuak wa ka kham panga thingrawa hian naw ban parwa le par sen thanem takalo oma khama chuan lonin thingrawa naw ban chu kala zo ta vek maya kau pon khoya adu ve karin wangani ti chuan phul takin ka let lea kan ho don ni lo thlen chuan kan thlen hun tur mul mai chu ka suang tua kau pasal chuan ikal chak vut vute mai cholok te angatia aha dam nuwa chuan kalati mai dona mokati line me zel te chu ala tran le ta deuh dewa are luya ang kati ber mai kal le ati chuan chak tokin ka kal luya kalau ngak wang wanga chol ati le ma chuan chak tokin kalau kal le thina chutiang chuan khuwa ka hnuk theng ta thak mai ni khuwa kan thlen chuan athim thet thet to una mel hai hani towa kawin bong sa le woksa halo chhum pola tuiti taka ein kain bual faya len chua ka tum chu kawin ipte puinen khoya kal ngei tum minon tia ka thil hon chu pe ka tum thu ka hrila kawu chuan khoya du ve thumin hril chuan aman adu thlang photanga abak zong inei ve don nia ka tia kawu chuan avai no du ta se khoi tur ka nei ve nang atitlat maya apar war pakhat le apar sen chu ka peya ka kalta ni anin ka bathlen chuan alo re thiap maya Zanlaiah po ala ni silawatin in omem ka ti chuan milo chhon tur chu kawakal chan nge ani e kawalu chu milo nui war war maya enge milo hon ati chuan ka thil hon chu muin ama po alom ne ti ka hre theya anu ne chuan lom thu min hril luam maya kawu khoi tur po da sangin an sem thlapa an fel tak takani ti khan loin kom ro tin anu chuan min mut sana thing pui miron lum chu tuiti takin kain khol khol mai chumi nuwa chuan kanaw ban lak dan vel chumin zota kham panga thingraw mi kalak thu te ka soi chuan alo I choi choi mai a hlau ti hriain katlak teu thu te nen lam kan soya kata ni vain huam em tin nui war war mai atan thi ka huam thu nen lam ka hril chuan amita chu mi tui chu aluang ve ngai theiani chuta tang chuan innel chawin kan kom chho zela anu le pa ten min du lo ma se min du thu le min hmangai thu a soita ti chuan ka uram ruan na angin kanin ruve ta top maya an khuwa tanga hlave deuh taka kan tlan dun ta ni he hmuna kanin lua hi ni ka soitum tak chu in chhewe to tak ni in abang chu rangwa niya a chhuat chu da pani kan thuam thanok nuka kau poisa min ken tir chuan bung bel vel te kan leya kan nu po chuan poisa alo keng ve boka kan mo turang chu kan nei ve mai renga in hlona te ka dap kuala thachan ve vel kom nuwa chuan thing zai tur langa kal theina ka mu fu da hlo maya zai pui tur ka zonga ka lawa mu thuain kan zai ve ta ni
kaput chua le vek dona wangin ka hlo po che ran don lawa kalom tak takani ma se kan lom viau na in kanin lo la mai ro min timu theilo tu thawm chu om ve tarek mai zan khat chu kanin bang rangwa chu an zut kuala min fiam mai ni kan ringa kan nuai ro in a hlau viau mai thong ma se kanin hi kong ana sakania thanglam hi asang dewa chaklam hi chu zut ma se a om ka ti viau maya thanglam bang le atanga fit som don ran zut ri tur chuan lon na turing ma om lo nen amak chu ka ti ve ta dewani pona chuan te chuakin ka ba en kwal thina engma hmu tur reng om si lo achang le in hnuai tang chuan kan chuat chu aron do pong le zok thina dap keu mi win kan ena tuma hmu tur anom lowa in chunga te chuan tuemo an kal ko lang mai hian ari ruap zela pona kan nu pa chuakin kan han ena hmu tur om ngai si lowa mak kan tia kan nu chuan hlau thu min hril ol lowa kero kau pasarin la om tam takara alo cher hrep to kan i wangin ka hlau lo thei viau thungani kan nu chu ka thlamuan viau nai na hlau tlat maya chuna po thenam te na aleng dai thina tlaya po ka ho nuwa bak erong bol ngam ngai lowa a hlau miau chuan tingai na vak om hek lo le kain tuak ve trau nuwa mobile phone te kaneya kan nu pon naw pa ya adoi zual tul mai bok zan khat chu lunglian deuh mai hian kain bol line miron teng dot maya ma se na haulawa in chung a pop lai hanen katuma ma se kain kwal viau po chuan in chung pop ong reng ka hmulawa kan nu chuna hlau hle niang chu kain bol na bula chuna lo ding reng maya miron vom na lungla chu luisira trio lung ang hi nia kan kot vela chu tiang lung om na tur om reng om si lo amak chu kan ti ve khop mai nakina chuan kan nu pa in miron zong chuaka an kholam ho tura min tin man le mual te po soi turin min ti ta ni min ho san le nuwa chuan kan nu nen kan soi du na engpo ni se let le phut chu kan ti thluta ni kan valet le chuan an lo fel to khop mai naw hial kan pai to wangin an rem ve mai boka tuna chuan in nein keipon thing zai chu ka chol sana mystery na thokin kanupui fanau te chu ka chom to ni kanin lua khan thil thleng tam taka oma ka soi chuak vek seng lo ka soi nga nom vak lo ti ka hria min lo hre thiam hram mai do nia mani tu pa te chu ati thai du do nim ni kumsang ni pathumania no pangte mai kumsom pani lek kalani kau naw dangte lekha jira mundanga anong veka wangin ka khuwa chu ahar thei hle maya kapa in uite min lei saka ti chuan uite nen chuan kanin komani to ber mai kan vain uite chu kan duatin kan ngaina hle hloma chumi kum top lam November thatir lama chuan kapi min boral sana kan tuar hle maya ke phei chu atuar berle ui ber kani achan chu min tuar thine wangani Christmas a chuan kaunau te po chu an lo ho khoma chung ko kimin Christmas chu kan mang theya ni som ni paruk roi thejana chuan in khom lovin kan thian za hovin kan leng kuala dar kuale achan ve vela ka howa tu ma an lo la holowa keima le uite chau kanoma TV kaina kabula uite chu oma anu dawa chuan kapiru matang chuan khori ka hretlat mai le uite po chuan hriat chu anei ve chi angani abeng chu atun ve ngal wat maya avoi mina tan angai ang chin khori ka hrileta uite chu athau ngala room lam chu panatuma kaman bet lui tlat maya ka thom hriat chu kapi khori angei mai le ka haider silawa thomron chuan la kapi room nge ni bok le ngala kapi thia tangin kan la da ruak topa TV volume chu ka ti zoi tiala ka ngai chang le tarek mai le karilu te chuan ka hlau tran ta hle maya ka hlau ange in aran khole tange mai le uite chu ka in rin mai na tal thut maya room lam pan chuna tlan thut maya room kong khara chuna top chat mai bok amei chu ati cheleu lewa chu chuan ka hlau ti zuala uin thlan mu thei ti ka hriat te kha ka hra chuak war mai bok chumi pialama uite chuan au hriat chu a hriat nu ni ani nge yang le
a mei chu ati chena sa zuala room kongka chu honatuma khuri chu aron om le ta uite chuan ka kona ozong chu angai poimo to lova khuri chu aring tul tul mai bok azing tual tuala tv ka ofa light po off to lovin uite chu ka kova aron kalmai lo wangin a hlau deuh takin room lam kapana keima zok chu miron bau ta tuar mai le thil mu ane moni o tin kain kuala engma ka mulova min bau ta vak mai ka hlau te zuala hlau chungin ka papoma ina tangin kan tlan chuak ta ni kong khar ka kala uite pom chung chuan biakin lampanin ka tlan char mai biakin ka thleng chu ka hlau mel nen uite ka pom bok nen milo nui na sa hlom mai ma se kain dem san lo ka hlau ve bokani khami chuma thawm kan hriat kha kapi thla kha ani thei mai angem le